We sing happy birthday to you and may all your dreams come true. Happy happy Kan hun kan birthday. tan mai dawn em ni nia, dar khat leh mi 57 ah chuan a nia, eh dar khat tih kha nia hmarawh chu remchang zawkna avangin dar khat leh mi 57 Vel bawrah kan tan dawn ta. Hei kan mic hi tlem a han lek hlak deuh hlek hianin. Dawn a ni. Hruaitu hi i Kelal Rinhlua ka ni a, chuan hunserh hi Pu Zonunthara Pachuau in a hmang ang a, chuan solo in thusawi tawi A laka nu kan kan birthday boy nu in tawi daih thu rawn sawi dawn a ni. Tiang chuan special item a awm anga hei chu kan la sawi rih lo vang a. Cake sai bik hi chuan lo thusawi thusawi a la la pa Hmingtea a ni ang a. Tichuanin Zaihawkna a awm anga i malsawmna avangin tih hla kan sa ho anga. Kha Mahumin a rawn host ve leh thung dawn a ni. Chutiang chuanin hun kan pan dan tur chu a ni. Kha kan sawi lawk. A ngaihtuah awm dawn khawp in ka hria. Ka rinawm ve leh zai thiam kha chuan zai tur a ngai ta ila hian kan hre thei tho a, ka aw hi ring tha tho a, eh kan ti mai ange. Kan Pathian thu ah chuan Psalm 25 na ah khan Chang thum atangin lo chhiar ila, Lalpa chu Pathian ropui tak a ni si a, Pathian zawng zawng chungah Lal ropui tak a ni. Ama kutah chuan lei hmun thuk tak te chu a awm a, tlang chhip sang tak te chu a ta a ni bawk. Tuifinriat hi a ta a ni a, ama siam a ni si a, khawmual pawh hi a kut chhuak a ni, a ti a ni. Pathian hi engkim siamtu nih zia helai hianin chutiang chuanin i kan pian tan tir atanga kan tih ni thlengin Pathian thua Pathian ila a duh dan anga min din leh a siam te kan ni a. Hei vawiinah a lan a kum khatna a rawn pian atanga ni 365 a rawn hman vena hun kan han hmang ta a, a lawmawm em em mai a, kum khatna kan han hmang a, ih heng te pawh hi Pathian ina a siam, Pathian ina a ruat a ni. Engkim siamtu, engkim neitu, tuifinriat te, khawmual zawng zawng te, tlang sang tak tak te siamtu Pathian ina ih a ruahman, a ruat a ni a, chu chu Vawiinah hian i ka rilru a awm deuh a, han sawi lan kha kan duh ve deuh a ni. I birthday lampang pual ang chi kha chu i kan hun serh hmangpuiin a rawn sawi tur a kan ngai deuh a, kha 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 ka rilru a awm ve deuh a, chu chu i vawiin hian kan chhiar chhuak a, i piancham hei kum khat. Thinlawm te hi a lo ropui, a lo a lo hlu hle mai a. Umm mi thenkhat chu, mi tam tak chu tih ti ila dik zawk awm e. Eh tih eng nge an rawn piang chhuak a, thla thum pawh an tlin hma ten an boral a ni. Ih nau nau piang hi mahni ah kan thenawm te te kan va en a. A lo nui ver ver mai a, damdawiin atang a rawn chhuak chauh a nia, a lawmawm em em mai a ni. Kha kha ah tawng thu chhe lo lo boral ta se lam zui kan ti anga tikhanin ah Lawime dan ang pawha vui loin tikhanin a zan a zanin emaw kan han vui liam mai dawn kha a nia. A pawmtu tan chuanin a lo van na dawn e aw tih te hi ka ngaihtuah a ni. Chutiang chu ih ania mihring hi kan rawn pian chhuah phawt atang hian kan hlu nghal a ni, kan hlu em em mai a ni. Chutiang chuan tunah hian Alana pawh hi Pathian khawngaihna zarah kum khat a rawn tling ta hi a lawmawm em em mai a, a lawmawm dan hi a pawmtu nu leh pa tan phei chuan a lawmawm leh zual bik hian ka ring a ni. A, tiang chuan an rawn puitling, an rawn lian chho zel te hmel han hmuh hian ih nu leh pa tan chuan a hlut dan hi a dang daih mai a ni. A lawmawm in he birthday hi kan hmang tur ah kan ngai a, tiang chuanin ih vawilah pawh kan thlak tawk a, hlim taka hun te hman tum ila a tha awm e. Lawmna hun te an han ruahmanah kei hun hlu tak mai. Hun serh hmang tura min han sawm a, ka lawm hle mai a, hei hminga nen hi chuan ka inkawmna hi rei tawh thian piah lamah hian unau kan nihna hriat thuk zawkin ka hria a, an inneih te pawh khan thian khatna te kan han ding a, chutiang chuan vawinia birthday lawmna te hun serh hmang tura sawmna te kan han dawng te hi ka lawm hle a ni. Chuan Pathian thu kan chhiar phawt anga chuanin chumi zawh chuan tlawm tein kan sawi zui anga hun rei kan hmang lo tur a ngai la vang e. Malakia bung bung hnih chang 15 tawi te te ka chhiar anga bung hnih chang 15 ah nunna chi neiin pum khatah a siam lovem ni? Engah nge pum khata siam chi thlah Pathian ngaihsak a zawng a ni? Tichuan in nunna chu veng tha ula tu man mahni nupui tawn tirh chu bum suh se. Laiah chi thlah Pathian ngaihsak a zawnna fanau te leh Pathian ina fa min pek chhan te helaiah hian a lo lang a. Enge khan kha nakinah kan han sawi zui tur a ngai la Psalm number. Psalm number 27 na chang thum atanga chang nga ah hian I nupui chu i inchhungril ah chuan grep hrui rah duh mi tak angin a awm ang. I fate chu i dawhkan velah chuan olive tiak angin an awm ang. Ngaite, Lalpa ṭih mi chu chutiang chuan malsawmin a awm ang. He helaiah i fate chu i dawhkan velah chuan olive tiak angin a awm ang tia Genesis bung khat chang 28 ah chuanin Pathian malsawmna fanau a nih zia kan hmu a, chi tam tak thlah a, lo punga leilung lo luah khat a, Pathian min siam danah phei chuan chungleng sava te, lei chunga rannung zawng zawng tuifinriat chhunga rannung zawng zawng, lei chunga ramsa zawng zawng te chunga thunei tura a tih kan nia. Leilung luah a lo luah khat a, Pathian malsawmna fanau neia inthlah tum tura Pathian malsawmna dawng kan ni. Chung chu Pathian hian fanau te hi malsawmna min pek hlu tak, ngaite Lalpa laka kan rochan fanau te a ti a. Chuvangin heng fanau min pek te hi thil dang reng reng hi chu leiah hian kan hnutchhiah vek dawn a, fanau kan ril a rah kan fanau te chu van thlenga kan chhawm thei kan ti a ni. An nun kan kaihhruaina kawngah van thlenga kan chhawm thei an ni a, chuvangin an hlu em em mai a, vawinia hei fanau hlut zia hriain an neih chuang liam ni miah lo, an neih thinglung khawng tak meuh meuh a nih ka ring a, kan inhre chiang a, chungah chuan fanau te an ril a rah fanau te Pathian pek a hlut zia hriain vawinia Pathianin a enkawl puina kum khat cham an lo thleng a, an lawm avanga vawinia inseng so a tih an ni a, a ho mang e, tiang zat zat sen te pawh kan lo ti mai thei amaherawhchu miin an fanau te Pathian laka an dawn a hlut zia kan hriatna ah chuan he khawvela sum leh pai te hi chu kan lo seng phal khawp mai tih kha a hriat a, helaiah hian Pathian laka an dawn ah hian an lawm hle a, tin lawmna dikin an lawm a ni tih pawh ka hria a, ka lawm hle a ni. Hetah Johana lehkhathawn pathumna changli ah chuanin ka fa te thu taka an awm a, ka hriat tluka lawmna nasa zawk ka nei lo a tia. Hei mihring chu nupui fanau kan innei a, fa te kan nei anga, Chuan hna tha an rawn thawk anga, min rawn chawm anga, chu chu mihring ina kan dream a ni. Amaherawh chu chutiang ang ngawta kan kal thin avangin hei ram hmangaihtute pawh an tlem phah a. Chutiang ringawt thlir keimahni nawmsakna tur, kan inrelbawlna tur, kan intunna tur, chhungkaw dinchhuahna tur ringawta kan inenkawl chuan Pathian ngaihsak kan tlem tial tial dawn a ni. Chutah chuan lehkhabu-a helai Johana lehkhabu-ah khanin ka fate thu taka an awm a lia, ka hriat a liam a lawmna nasa zawk a nei lo a ti a. Thu tak tir chuan Pathianin hetah chi thla a leilung luah khat a, a malsawmna a ni ang tak kha a rawn hlen chhuak dawn a. Chuvang chuanin fanau kan neih te hi chhungkaw nawmna tur ringawt ni lovin maw keimahni chhungkua ah kan inthlah phung a, kan fate min lo chawm let anga chumi piah lamah chuan a awm a ni. An nunna kha Pathian Kut a kan hna a, Pathian thu a kan enkawl kha mawhphurhna lian tak a ni a, chu chu vawinia kan hriat tlang pawh ka ring a, kan han sawi ru a, nu leh pa te kan awm nual a, nu leh pa la ni tur zawnglai te, naupang te pawh an hmabak chu nupui zawn, pasal zawn, chhungkaw siam, chhungkaw din a la nia chutah chuanin chumi kan indinna ah chuanin mawhphurhna lian tak kan neih chu. Pathian hnena hruai thei chu chu kan mawhphurhna a ni. Hei vawinia Alana te unau a u pawh birthday te an lo lawm tawh thin a, vawinia hei ropui takin lai hmunah kan lo kal khawm a, lai hmuna a lawmpui lo te lo kal zawng zawng te pawn kan hriatah chuan Pathian hian kan lut kan chhuak kan ke pen tin hi min hre reng a, a duh lo zawng kan tih pawhin min hre reng a. Amaherawh chu a hnen lam a lam kan hawi hun nghal hian a dawh thei lutuk thin a. Chuvangin hun tha kan neih laia kan khawvel hun ngaihtuah ila sualna a nasa tawh. Chumi karah chuan fa kan han chawi lei a, kan thiamna, kan felna hmang, kan hriatna ringawt chuan enkawl ila an tleirawl chhuah ka ngaihdan tih an rawn kal chhuahpui ngam hunah hian khawvel lam an bo vek ang tih hi thil awm thei a ni. Amaherawh chu an tet te atanga Pathian nei chunga Pathian kawnga Lal Isua kawnga kan hruai chuanin min ti thlamuangtu kan dawhkan a tlung grape, olive ṭiak maw khami anga lo duh a duhawm chhungkaw khai dingtu khang ropui tak kha a ni e. An lo ni dawn a ni. Keini hei kan pa te ber hi kum 11 a ni tawh a, kan harh tel te lai kha chuan inti pa reng rengin fa te nupui te pawh fa pahnih pathum an nei chung khan naupawm duh miah lo dinhmun deuh thaw ang khan len san reng mai dinhmun a fanau hlutna hre miah lovin kan lo hun kan lo hmang a, hetia kan hun khaw hnuah Pathian neiin Pathian hnung te zuiin rawngbâwl aw mahni phak ang tâwkin veng chhûngah te kan han ti. Nachang khan an hrilh khaw hnu a, a pawi ka ti em em mai chu an chhia leh tha hria hma a Pathian kan lo nei hman lo kha a pawi lutuk a, hei zinga te chu ti hianin engmah an mahnia ka tlai tawh tih awm miah loin bul tan theiin ti hianin hun an han hmang chho dawn a, an awm bawk a tia tin. An lo kal zel na turah a lan a te unau te, hming te te nupa te pawh Pathianin awmpui sela, Pathian ṭih mi tak a lo thang lian a, an kut kawih te malsawm, Pathian in malsawm sela kan duh a, chutiang tur chuan kan dinpui ṭhin bawk a, chung chu vawinia hun serh tawi te ka hman theih a ni a, Lalpan an chhungkua malsawm sela veng zel sela, an eizawnna te ngil sela, chutiang tur chuan kan za tan aw ka thu kan chhiar te leh kan thusawi te Lalpan kan za tan malsawm rawh se. Tawngtai ang. Lalpa kan Pathian duh tak chungnung ber min hmangaihtu kan dawng nasa em em mai a, hei vawinia malsawmna malsawmna ril a rah fanau Nangin a min pek te, Lalpa min enkawlna, min enkawl sakna a kum khat cham te a lanah kan han lawm a ni. Lalpa kan Pathian hi hnenah kan lo hlan a, a hma huna nangin vengin awmpui zelna, rilru an ngaihtuahna, nangma rilrem zawng taka ngaihtuahna pumi an ni an lo than chhoh theihna turin i. hnenah kan lo tlan a, kan lo tihpui bawk a ni. Nu leh pa te pawh Lalpa nangin an enkawlna kawngah te vengin awmpui la, nangmah ṭih chung leh Lalpa an tana ṭha ber ngaihtuah chung leh Lalpa i thua kan hmu angin kan fate nangmah an nei tih kan hriat a, chu chu kan hlimna a lo nei theihna tur ring leh he khawvel thil changkanna leh thil hrang hrang te chu induhsak thin mai la, Lalpa nangmah nei lo an nih chuan nun khawhar leh Lalpa nun rumin kan awm dawn nu leh pa. Chuvangin fanau kan enkawlna kawngah nangmah neitu a kan chen tur a, nangmah leh thlarau a inkawl turin i hnenah kan lo tlan a ni. Vawiini kan program te kan in min neihsak la. Tuiah te kan infiam dawn bawk a, chungah te chuan chetsual theihna hrang hrang lakah nangin kan ram leh awmpuia hlim taka vawiini kan awm ve theih nan i hnenah kan lo dil tak e. Engkim kan tih ropui na ni se, heng hi ka Lalpa Isua hming kan ti ve. Chhiar ho hi an kawm bik deuh hi mi pali kan awm a, Hmingtea leh kei, Zoe leh Bena. Kan ni a, kan inzui kawng engkim ah hian kan inzui a, veng khat a awm kan ni a, kan inzui chawt a, unau ang mai hian ih kan awm a ni, kan inhmangaih a, kan inhmangaih tlang a chhiat tak engkim ah zawng zawng hi chhungkaw thil takin kan inhriat pui a, chutiang chuanin chutiang a inzui leh inkawm kan ni a, eh marawh chu nikum khan. Tih kan hriat te pahnih i Zoe leh Bena hian kum khat ah min kalsan a ni. Tichuan tih kha an sawi lang ve hrim hrim a, chutih laiin ani Intel hi Serchhip lamah a awm avangin a hna vanga awm avangin kan la inthen dan zui leh nghal a khan. Mal deuh ve ve khanin kan awm duh a ni. Hei vawilah hei hun hetiang hun te kan han hmang a, kan thiante pahnih kan in hmu reng a ni tih kha kan sawi lan ve hrim hrim kha kan duh a, chu chu eng emaw a lungchhiat thlak zawng lam ni lovin kan hre reng a ni tih kha han sawi lan ve kha kan duh a, a kha kan Sawi a ni. Hei present pe tur neuh neuh te kan lo kan awm in ka hria kan keng far in ka hria umm engtin nge nia aw current hi a awm si lo mai kan man te a rem si lo a ih kan present te kha a dah khawm kan dah khawm mai dawn emi a nakinah khan tikhan an chhiar anga ih tunah hian present A keng kharin heti lai hian han dah khawm sang sang ila, chumi zawh chuan a tla chawp in program a rawn kal zel mai dawn nia. Contract kher kha a ngai ka ti lutuk lo a, tuna kan chairman ina a sawi ang chiah khan kei pawh vawiin hi ka inti mikhual lo lutuk a, u Mingte te nen hian kan inkawmna a rei tawh a, chuanin hei route i nupui fel tak a nei a. Ani nen pawh hian kan inpawh leh em em a, a sumdawnna lampang line ang zawngin ih midang hi ka ka dawr tam vak lo a, amah hi ka va be tawp zel a. Khang velah khan kan innelin kan inpawh lutuk a, chuanin vawiinah hian vawiin program hi ka ngai pawimawh em em a, ih ka lawmpui bawk a, anni chuan hei ih Pathian malsawmna an dawng a, fa duhawm tam tak pahnih lai mai an nei tawh a, ih. An an awm khawp a nia, keimahni tan phei chuan maw? Chuvang chuanin Pathian malsawmna liau liau a ni tih hi anmahni pawh hianin an hriat thar leh kan duh ve a, kan kan sawi lang ve leh duh a, chuanin i tuna ka rawn sak tura ka inruahman hi Lalpa a tha tih kha a ni a, i An enge an chhungkaw tan hian Lalpa a tha a tiraw? A tha em em a, i Pathian malsawmna an dawng em em a, nakin leh zelah an hun lo la kal leh zel turah Lalpa a tha an tih zel theihna turin leh a chhungkua chuan harsatna leh mang anna kan thawk vek thin a ni. Khangah pawh khanin vui lo a, i Pathian remruat keimahni. tana tha tura Pathian remruat a ni an tih theih zelna turin he hla hi anmahni pual liau liauin ih tihian a hangin ka rawn sak tawp ang a, nangmahni in thiam ve vek ka ring a min lo zaipui a ih min lo sakpui turin kan sawm che u ni. Nun chhui chang hian lungawi a har nge harsatna leh buaina te hian nitin min huan thin a, tanpui tur eng awm lo ang hian thinlung a rum thin a. Lalpa beiseina erawh an rum reng thin. Ka tan Lalpa tha a ni, aw ka tan a tha a ni. Ka kum te tluang in lang lo mahse. Hei hi ka hre reng min enkawl thin, min hmangaihtu a ni. Kei ka tan hian Lalpa a tha a ni. I lam hawi nang ngaitu, i hawi sak ngai lo va. I hmuh tir thin, i ngaihsak zia, i tihsak an sawi thin. Kei beisei tur reng nei lo hi Lalpa i lam ka hawi. Nangmah tho a ni kan beisei mai eng chu. Ka tan Lalpa tha a ni, aw ka tan a tha a ni. Ka kum te tluangin lang lo mahse, hei hi ka hre reng min enkawl thin, min hmangaihtu a ni. Kei ka tan hian Lalpa a tha a ni. Nangmah lam changtu te chhanhim lo ang mahse, Sadaka te i hmuh tir kha i chenchilhna an chang. Kei pawh Lalpa hei ka duh ber i ke bula awm hi. Chu chu hlu hianin kei zawng ka ring thin e. Ka tan Lalpa tha a ni, aw ka tan a tha a ni. Ka kum te tluangin lang lo mahse, hei hi ka hre reng min enkawl thin, min hmangaihtu a ni. Kei ka tan hian Lalpa a tha a ni. Hei hi ka hre reng min enkawl thin, min hmangaihtu a ni. Kei ka tan hian Lalpa a tha a ni. Lalpa ropui ber rawh se, ka lo ang e. Hei ka chhingah chuanin birthday song kha kan sak phawt ang a, chuanin chumi hnuah cake zaina tak kha chu kan nei dawn nia. Ka chhingah birthday song kha an sak ang aw. One, two, three. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Alan. Happy birthday to you. nu hian a cake ang hi lo zai sela, chuanin a lam hi lo barh sela, chuan a nu leh a pa hian a barh leng a, chuan a dang kha chu a hran pahin kan ei tawh mai dawn nia aw. Ka rawh le. A lam a barh hmasa ber sela. Hei happy birthday kha thiam reng asin le kut a veng duh lo lo. Happy birthday. Clap your hand. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. A en duh lutuk en pawh emaw. Chuan a cake zai chu kha tak kha ni sela, hei kan chawi phei anga nakinah i hnung lamah saw kan lo sai anga kan lo sem ve dawn nia. Happy birthday thiam reng a ti duh lo lo. Birthday a la thiam lo mi? Thiam reng a ti duh lo mahse. Tunah chuan a lal nu a duhnu sawi turin nau kawt chung pawn a pawi lo. Lo thusawi ka chu keimah kha nia aw. Thu ka sawi ve leh a, chuan vawiin ni ah hianin a kan fapa birthday kan fapa ve liau liau birthday a nia, chuvang chuanin in vanin chaw ei pawh kha. A pian dan vel kha a pian hma chu sawi leh tur. A pian dan kha mahni tang khan a pa in min eng lo char char a pian dan kha in tlem tal kha sawi ve rawh tia a pian dan han sawi vak pawh chu sawi vak laihna kha a awm lo Sunday ah a piang a ni mai a. A ti a pa khan mipa nih kha ring vak lo a tih rah khan chuan chuan ih ela ramah khanin kan kal a chuan Sangtei te ma bul te khan min rawn awm pui tah khanin chuan a a pian khanin serchhip a kan thenawm nu kha a duty lai tak kha nia tah khanin keimah ai khanin a pa khan a hre hmasa a mawni tih mai tur khan a pian khanin a lo va hrilh a duty lai min vang a lo va hrilh a an lawm em em a tih kha ka sawi nga sawi vak ngaihna ka hre lo chung ka hmu thiam lo chu chu ni mai rawh se. Hetah hetah Mingte te kha. Hei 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 lo rul e. Hei ka he lawm thu sawi na tur a kha tam tak a awm a, vawiinah hian then chuan kan te nawi em mai chuti kha tin ti mai thei a, a la na hi kum khat a tlinna a ni a, a la na birthday hi ah hian puitling ai kan ngaih pawimawh zawk a thu naupang a ni. Tawngmai lo ni lo sela sawm zau duila sawm zau tur ka hre lutuk a. Mahse, a ni ber lo ve kan tia, khata mi sawmnga ei tur te, mi sawmnga tura picnic spot kan but kan book ve hram hram te ah khan naupang a la na te ang rual te rawn kal thei tur thla hnih thla thum te pawh sawmnga ah khan kan chhut tel vek a ni. Chu chu nia puitling te pawh khan in bar ngai kha bar rawh u chu chu kan sawi tel duh a, chuan lawmthu sawi tuk tam tak a awm. Kan tih kha kan a hming hmer te pawn kan lo sawi palh emaw sawi lo emaw sawi mai kan nei te pawh min hrethiam bul a, hun leh kha seng min lo telpui a, min rawn tel a, kan lawm a. Umm sawmna pawh kan siam zau lo va, kan chhungkhat ngaina te leh kan thian tha te tak tak a ni mai a, hei pawh ka chhungkua te sarai te pawn rawn thleng tur a ngai la, tin Zualbawiin a bikin Zualbawi rawn sawi ang khan kan in unauna e an pa rawn thleng a chakah khian hmaah a nia. chhungkaw chungah kan kan lawm a, tuna mi rawn tihsak a te pawh kha sing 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 thum kan vel leh ta a, tikhan min tihsak a, kan lawm em em a, kan han chauh lem lo va, min pui turin kan tih kha ni mai a, chuan min pui tur tam tak a awm zingah lo ti thei a ni a, tunlaiah chu ni ta sela mi tam tak Ka sawi ang khan sawm tur te pawh tam tak an awm, mahse kan va sawm kher lo. Chuan hun leh tha sek in rawn kal a, tin kan camera man te hei zawk a a hah ve hle a, zawk hi a video la tu zawk hi Presbytery Bethel a ni kha, Ramhlun veng laiah live char char a, nizan an thleng khan kan la inbia vawiin a eng hunna nge mawni va kal a heng Pathian George a steel in rawn tihsak bawk a, engkim engmah pawisa beisei loin Sing hnih man bawr vel mi rawn tih sak a ni hei George a hi film star te pawh a nia inhlanna film a dang tupa a nia hei zawh hi chhulhnu tih te best film award lo dawng tawh te an lo ni a eh tun tuna kan film thenkhat a hi tuna an rawn tih lar ang hian kha hmun a han a lar lo va mahse competition a lo dawng tawh te a ni ta a ni tah chuan Sawi tur tam tak awm ang ei rawngbawltu te helai hmuna lo kal zawng zawng ka sawi rei palh chuan sawi hmaih te kan nei tam chuan pawi thei e kan tia chuan nuna te chhungkua te in hrang hrang fak a tel lo thleng a Mosa te chhungkua ah te khan chuan a tawp ber a kan sawi leh hram duh a chu Alicia te hrisel loh sang a nei a Alan te pawh hrisel loh sang a nei a. Tikhan Pathian hnenah kan dil a, vawiin te khaw tha te kan dil a, a hmasa bera awm tura kha hnungah kan dah tihna ni lova Pathiana kha engkim a hi Pathian dawtah Pathian hming ka lam loh pawha Pathian dawtah thil dang hi ka dah thin vang zawkin Pathian hming ka lo lam lo palh a ni chu min lo hrethiam ula ti lai kan sawi duh a. Tah chuan lo heng nun muai te a sawi tur a tam mai. E lo kal zawng zawng chungah lo thu kan sawi ni ta sela lo kal hman lo tam tak an awm a, kan chhangchhia tih a kha awm mai thei tih kan sawi tawh a kha ka sawm kan sawm ho hi chhangchhe ho an ni vek a ni. E kan ti lai kan min hriatpui la tin picnic spot kan bun bukna turah pawh hian e kan neih thinglung khawngin a then chu ah nita han ban te pawh kan nei ve a mahse kan rilru a rawn awm zawk a chu Tawngmawh leh Rualsela a thlawhna zuk hman tur te pawh kan nei ni. Mahse keini kan chhangchhia lo kal tur tan te pawh a harsa anga taxi hei ak hian ngai chuti kha ti kan ti a. Chuan hei kan va en a, naupang chenna pathum lai a awm a, puitling chenna a awm bawk a, fit hi bawr vel lek a nia an ti a, chuan naupang hetah a ngal rek thu helai vel thleng a awm tih te kan va verify a ni sei nen tikhan naupang tan ringawt a bikin puitling chu lo indah tha ang naupang tan ringawt a ni a, chu chu naupang zalenna ni vawiin hi an zalenna ni tih hi Tia hi min hriatpui turin kan duh cheu a, Pu MK a bik takin khawngaih kan dintir tih ang Pu MK a hi a bik takin kan dintir a, hei hi nupa chauh a awm an ni a, MK pa chuau zaithiam kha a ni a, Nilaini khan an nu a sun hlauh mai a, chuan vawiin hi a hnathawhna lama office kal tura an tih ni a ni ta a ni, mahse heti lamah hian a rawn Min rawn tel sak a, a chungah hian a bikin midang thik rual loh ni sela, an nupa kan sawi zau dawn hlek ang, an nupa an inluah pawh timual pawh a ngai lo vela, a la haw ngam rih lo va, kan thian hovin kan zuk haw pui anga tiin tunah hian kan rel a. Tah chuan keini te pawh kan tel tur a ngai la, chu chu kan sawi nia chu min lo follow tur a ngai ila, nilai nia nupui hrun vawiinah min rawn tel pui a, kan lawm a, kan sawi rei leh kan kual deuh na chhan pakhat a pawh cake an la rawn sim tho a tih vang kha a nia, program lutuk a awm tawh lo va, chuan kan nu kha zaia han surprise ve a ka tum a, thil va lei sak a ka tum a, inrin nia khan a pi ten lo thleng bawk se min ko huam a lutuk a kan thing hman lo a, ka haw leh ta a ni, kha ni mai sela sawi duh nei tan hun awm mai rawh ni. sawi hma khan helaia thla tur ho kha kha chuan ui kha thei ni aw. We sing happy birthday to you And may all your dreams come true.